Voina kan movie an ho le tu chu den santing phantom ti kumsang ni som nian ti chu kha ni a movie in tran na chuan mi then khat hi mun khang tak le lawom taka hian engemaw zongin an lo kala an han fan kol deuh nu chuan in lian tak le engmoi tak tak alo om bok an team leader Ujia ho chuan in pakhata chuan an luta in chunga chuan me chemel tha tak tak hi lo omin makan ti hlom hle Ujia le ho te chu nula ho mel thatna chuan bula in an lukhuman da thla a nula ho bula chuan zan chu rian tumta ni Ujia chuan me chemel tha tak pakhat zio khi ani nula dang song song an lam laia ama lo thu chu fa panin mel tha tiam awang chuan anga lawa chul saka chuti lai chuan an hunglawa tang engdi mane mo hian a ron ban mek bok Ujia chuan lo hrein demon nula ron beina chu lo danga ma se zio khi ni po chu demon ve tho alo nia room chunga nula song song chu demon fe kan lo ni Ujia le thin ta chuan an ral thuam lain demon nula ho nen chuan an in beitana mi pa ngai mai lo ni big lo wangin in sualan lo thiam hle a demon nula ho chuan an hne mai thei big lo anu rei vak lowa anom na in chu ron thim tanin demon nula ho po chuan bo duaka Ujia le thin ta po chu ting khom halin an lo in ring to hle voile khata mi pakhat chuenga mo hian parda phena ron pot lut thuta anu arwang chu ron thlok chuk lein athlaraw le taksa chu engemaw hian alo hip chu sak vek to Ujia chawadam chuk to tia chuan demon holal pa chu ron in larin nungzi tu tam takaneya an zinga chuan a chang tu nu ber zio khiani po chu telbok a thin te zong zong chu thi vek to ma se Ujia chu beidong du chung lovin demon lal chu va pe pheya ma sen po orange chak le ema wangin demon lal chuan osam takin alo thata a chak le zual thainan a thlaraw chu hip sak vele bok tlangwal pakhat ningkai chen churon langin thinga siam bek hi aka ain thuam dana tang chuan zirlai khopui lama le khazir tura kalani ti hriat thei bok azan reina chuan boina chuakin thian ho pahnih chuan in sual bui chiama man motakin chuta tang chuan atlan cheta ni khuwa thim don hnai chuan chena chu tong traya a han hoi chule chuan lemziak pakhat thinga lo in tar chu han hmuin moi atm awang le nei tu nei lowa ngai awangin han la ka tumta ni lailon chu vala in thingkunga chuan lona tuma ma se lemziak la ka tumlai chuan zio khiani kharon lang thutin ada ga ron khoi saka chenan tue moinan ron khoi te hriat chuan a hoilet vata ma se tuman lo om to lo chuti lai chuan demon hunter pakhat yan chi zia chu ron thleng vein demon anom hnai ti chu ron hrethiam ngala anu loka demon hunter pakhat huwa chu ron thleng ve lein chi zia chu in bei puya ron chowa anom dana tang chuan a main in mu thiam lo nan lo nei to te hriat thei bok huwa chuan an boina chu tharuma chin fela du wangin an pahnih chuan an in bei ta ni chuti lai chuan pa pakhat hi ron langin ai hnuwa hmeichhe pakhat ruang alo phum meka zio khiani chu ron thleng vein a in chunga chuan alo valut ruwa tuemo a in chunga an lut te hriat chuan chupa chuan a chemla chuakin man hmo takin a valut ve ngala film khur taka en kual lai chuan painting pakhat hian a hnunglama tanga ron bei thuta painting chunga chuan chupa chu tang ta ni a omna hmun alo in thlak dai te hriat chuan makti takin a hoi kual vela meche pakhat ama cho lo thu hi va hmuin chunula chu zio khiani kha lo nia a mel lawom tak chu ron hmuin a thlaraw chu hip chu saka botol chunga khung sakta ni chuti lai chuan chena khan zio khiani mi thapa in kha ron thleng vele chia abul hnaya indanga om tolo wangin chuina chuan zan khat ri adila tumani anu akong khar chu ron in hongin meche mel thatakin kongka ron hong chu chena chuan makati hleya chunula chu zio khiani tho khani in chena chu tha tuma wangin alo nga reng toni chena chuan nula chu mel tha te ma wangin soitu ra mai lowa ma se khopuya lekhajir tura kalmek thu chu khrilin san khat chau re ve dila nula chuan in ngai tu puimi lovin adil na chu lo phal sakta ni in chungan lu hnu chuan chena chuan thom maktak room le lama tang chuan a hria en fiatuma vakala tumlai chuan zio khiani chuan dan tumna lo ko vata achan chu room le lama chuan ami tha pa rong kha da wangani ma se va ko thu da wang chuan chena chuan a kor chu po thler sak palin a in thiam lo hleya
nula chuan chu rem changa la ve thungin vamut pui tuma ti chuan a thlakau chu hip chu sak thei don ani ma se chena chu ril ro thiang hlim em awangin man hmo takin atang chuan atlan che chuaka zio khianin a ril ro thale thiang hlim taka hmu chuan a ril ro lo hne hle bok zanlaya chena chu ama chon ram hnuaya kala ako galo po thler saka wang le ngai dam polo di lo wang khan thin rim takin lungina bula thingkung chu avoma be sei lo tak mai na thil vom chuan demon hunter huwa kha han vom fuwa thingkung atang chuan chulai vel thil thlan dan chu lo thli thlai ve reng ani huwa chuan thin rim takin chena churon heka tuma ma se demon anom hnai ti kha thiam fatin chena chu thla demon ho lo be le tu chuan in ring ve ngal bok anu gai lo te a demon lal churon kalin huwa churon be thuta chena chu lo tlan se fatin thing phena lo va bi ruwa demon lal chu chak eva wangin olsam takin huwa chu thingkung a phur beta chumi nu chuan chena chu va be lein athlaraw chu hip chua sakatuma chena chu miril ro thiang hlim takani wangin athlaraw chuan power chak taka pe thei don ani ma se athlaraw hip chua sak ma khat chuan demon hunter chi je kha ron thleng ve lein chena chu ron chan hima huwa chu va chua zalenin an pani chuan demon lal chuan beya anin be lak lo lai chuan thom ring tak ron chuk thutin demon lal chuan thil dik lo om te kha thiam wata man hmo taka kalson ngalin hunter sta chuan an zui veya chena ni kho khelawa om chuan kalsan ta ni demon lal rama ron langa zio kheni chuan chena thlarawa lak sak thelo wangin an lal chuan ti hluma lo tum meka ma se zio kheni thren nu demon pakhat suangi chuan zio kheni chu hunram chang dang pele tuina lo nge na thilom dan an soi nu chuan demon lal chuan hunram chang pek le chu lo ram ti ta ni atuk zinga chuan chena po chuan har chuakin khopuilama pan leya chumi zan chuan rona sataka surin in rausan to hian cholatuma ma se chunga lu chuan maktak main kuangin alo khat veka a hlau ema wang chuan tlan chotum hal bok ma se hoile chuan chizia muthuta ta chuan alo chol ve tho alo ni hunter chuan chuina room pakhat age theina tura chuan a hroya chumi nu chuan chena chu demon ho tina theile khabu pein chu le khabu chuan demon ho laka ven him tu thu a khil bok hunter chuan kong khar kal nge ngei tura tin tu pon ron kik se ama tiamin hon sak mi lo turina khila chumi nu chuan demon anom hnaya khriat na ne wangin chulai mun velen fe tu chuan a chuak ta ni hun rei poliam ma chenan lekha bolo chiar lai chuan tuimo hian kongka churon kik dodotin puina ron dila mi in tran pui turan ngen lomlom laya haider chu har sa ti ema wangin kongkhar chu va hon saka zio khiani melawa mu chuan makati hle nula chu in chunga chuan lutin a chungte zongjong demon nan tha sak vek thu a khila veng him khram turin ang en bok chu thu chena na khret chuan poeti je thu le aven him ngei tur thu a khila nula chuan angel leina chugam changa lain athara walak sak theinan mutpe tum leya ma se ta po chuna hlotling le thei chuang lo anua chena chuan anom na pia ru matangin omak tak khrein a hlau hleya zio kheni chuan lo fiamin chuo chu demon ho o nge ani thu lo khilbok chena chu chi ai to ema wangin hunterin thuzi ka pe khala chuaka ina chuan keng kol velin tipal thil thuin zio kheni lama han ken chuan thuzi ka tang chuan enga ron chuaka nula chuan na lo ti hle bok ti chuan chena chuan demon lo ni reng ti le a thu soi zongjong khadon vek ani te kha thiam ta ni ani na khet chuata ka chuan demon chuan chena chu be thuta ma se lo in bum man khramin ale kha bum mang chuan demon chu che theilo na siama ma se ril go that ema wang chuan thaem chu du loin chi zia lo let le ma in chu mun chu chu san wat turin ati ta ni angil neina chuan zio kheni thin lung chu khoi hle a tha chu tum boi pe to loin chu mun chu chu san ta ni chu ti lai chuan demon lal chuan zio kheni chuarin zolo wangin chena tharau walak sak tur chuan demon chak tak pahni atinung le a reivak lo hnuwa demon pahni chuan chena omna in khan va thlenga ma se demon hunter chi zia chau khalo wamin an theitop chuan in beita ni chuti lai chuan chena chu lo mu hi la zio kheni lo kal le te khret chuan makati hle nula chuan an lalin thatura tir thu le
atlarau thil hlim tak chu du thu a khila chu thil chu ti lo chuan a ti hlum tur thu a khil ngal bok chu thu chena na hriat chuan adam theina tur ani chuan anun na chu lak sak mai turin a khila athu soi chuan nula rel ro chu hnele hle bok nula chuan chu mun chu chua san vat tur a khilin ron that tur a dimon lala ron kalmek thu a khila ma se chenan kalsona tumlai chuan chi zia le dimon panin chu lai kha fa muin in sul dan engma thiam lo ma se a thian pa pui chu thlang ta zoka zeu kheni po kha ron kalin chena chu ron pui ve a hunterin chena le demon thianan in siam thei chu makalo ti hle bok ti chuan demon pahni chuan hne thei ta ni chumi hnu chuan demon nula chuan chena chu tlan chiat pui ngala an man mo ema wang chuan a demon beina le khabu chu thlau palin charna hun po nei to lawa ma se nu re lo te a demon lal chuan ronum pha thei thoin a ho te pahni ne nan lo kala suangi po kha tel ve bok zeu khenin an mani phatsanin mi hringlama tang te hriat chuan suangi chu thinrim hle a chenan thil thandana mu chuan man motaka tan chia in nula chu ma chauna kalsana a phatsan ta ka wang chuan demon lal chuan a ron be ngal bok ma se let le chan dik tak chu demon beina le khabu khawa chara du wang alo ni demon lal chu thinrim ema wangin a in thlak dang lama an pahni chuan tha tumin awa be ngal bok ma se va nei thlak takin demon hunter chi ji kha ron thleng ve lein a magic chem mang chuan a ron be a aron beina wang chuan demon lal chuan a chakna tam taka hlowa wangin a hnung zui tu pakhat energy chu lak saka suangin alo mu chuan chu tang chuan tlan chhia in zeu kheni chuan chena ven himnan alem zika chuan alo pui ve ngal bok hunter le demon lal chuan thei top chuin an in beya hunter chuan hne lo jok deuh ma se beidong mai du loina beizela atopa chuan a hne thei ta ni chuti lai chuan chena chu zeu kheni painting chunga lo wamin demon chuan tha tuma wang khan ngai dama lo dila ma se that tura thuan pek wang ani wangin chena chu thinrim mi lo thung anwa zeu kheni chuan chena chu hun kal to khilin ama chuan mihring lo ni ve thina ma se demon lal khan demon a chan tir ta ni chu thu chena na khret chuan abula omreng to turina tia tun hu chuan a ven himzel to tur thu a khil bok ma se demon chuan lo hnialin mi hring le demon chuan amdun thei lo thu a khila chena chu painting atang chuan chuak vat tur ati in ni chhuat thlenga la om chuan painting a chuan a tan hlen don wang ani anu loka demon nula chu a painting atang chuan ti lui nei nan ron pot chuaka chena po chu chuak vele ngalin zeu kheni chu demon thren ka thian an lo hruaya chena chuan ve ngal ma se demon ho chu voi le khata an bo thut thung Revak lawa chena le demon hunter chi zia po khanin mulea chena chuan zeu kheni chanhim turin alo ngen ngal ma se hunter chuan lo hnialin enga ma ngai lo turin atia ma se chena chuan alo hmangai to ema wangin engma ti lo om chu tum lo hle hunter gel ro chu hne tumina be char chara ma se hunter chuan zeu kheni khoi tu te kha demon lal ho ten ni thu le demon khovelan khoi tu thu a khila mi hringdam lai tan demon khovela kal chu thil theilo ni thu a khil ngal bok demon khovela kal theina na thiangai ti hriat chuan china chuan a main ti hluma tuma ma se chi zia chuan lo dangin ama tha tum tu demon chan himnan thila thlak tak ti lo turin alo tia ma se china chuan alo hmangai man ema wangin hunter thi soi chenga ma ngai du lowa anu chuan hunter gel ro chu hne thein china chu puya tum ta ni an pani chuan demon khovela luna tur chu bot sain hunter chuan a magic chem chu pe a zeu kheni chan chua zawa man motaka lo let le turina khila ani lo chuan demon khovela chuan a tang hlen don ani anu loka chena chu demon khovela chuan a lo om thuta zeu kheni an lo phur be chu wa ngalin demon nula chuan ama chan him tura demon khovel thenga ron zui chu makati hle hunter magic ngun nam mang chuan zeu kheni an phur na chu sa chia ma se chu munan chu san le ma chuan demon tam tak hi ron thleng ve ngalin manan ron tuma ma se sungi khalo thleng ve lein demon ho lo dan chungin chu mun chu san vat turin atia chena le zeu kheni chuan chuak le thei kham
mà sẽ hạ đâm na hun pon nei ma in demon lian tak hian ma ron ding thuta chu demon lal tho kha lo ni hunter chuan demon lal chu lo be ve nga la mà sẽ khoina thei lo thung và nei thak takin demon hunter hu kha ron thleng ve le a an pani chuan demon chu be in a magic paper mang chuan demon chu thei lo na siama chi sia chuan chu rem changa lo la in demon ko chunga chuan a luta alung chu zukti chiat tumin alunga chiat chawin chu demon chu thi the ni ma se chem chuan demon lung chu vit che thei lowa chena chu spell book kharon vom turina khilta ni ma se spell book vom lu ma chi chuan demon chuan na takina ron khoi fuwa zio khenin che thei lowa chena mu renga mu chuan ale khabu chu vala kanga ma se demon ania wangin na ti hle và nei thak takin le khabu chu han ta rom na chuan a vom lu thei lawa demon in zio kheni le chena tha tum lai chuan hunter chuan spell paper chuan a chem chu tuamin demon lung chu lo vita demon lal chu ron puak darin an that thei ta ni chu vele portal lian tak hi ron in honga demon lal tharau lo hip to zong chu portal chuan hi blue tin zio kheni po chu ron hip ve a chena chuan a thei to palo chel betin portal a chuan a lut ve trap to bok chi sia chuan chena chu beidong mai tu ra ti in zio khen chu mit thi ton i thu a khila portal a chuan a lu tir chuan mi khringa nga ron pian nan le tur thu a khila wangin chena chuan gre gona tak chungin a mai chem hangai kut chu thla ma seng tikni a emo a mu le nge be sei tlat thung a hnu chuan a lo tum lok tawngin khopu a chuan le khazir turin a kala hun te liam le hnu chuan chena chuan a thil zir chu zir chuakin sarkar mi poimo tak alo ni towa painting chi khang ko thleran lo zorain kwalvel lai chuan mai chemel thatak thomno var ha hian a ron kalpela a mai chem hangai em zio khening ei khani ti khe thiam ngalin a movie chu top ta ni